Hei hi All India Radio Aizawl a ni. Ngaithlatute chibai vek ule. Tun tumah hian Coronavirus, Covid 19, chungchang thenrukna kan ngaithla ho leh dawn a ni. Total lockdown leh home quarantine kan hman chhoh mek zel hi hlawkna leh tangkaina nei loah ngai lo ila, khawvel ram ropui tak tak leh India ram khawpui lian ber berah te pawh he lockdown hi an hman that tawk lo avangin he natna hrik hi a darh chakin natna vei pawh He thu kan buatsaih lai hian a sang chak hlawm hle a ni. Hetih lai hian Mizoramah chuan mipuiin sorkar thu kan zawm that avangin tun thlengin state vannei ber pawl kan la ni zel a, a lawmawm hle a ni. Tunah pawh Mizoram sorkar chuan April ni 30 2020 thleng lockdown hi pawtsei turin thutlukna a lo siam leh ta a ni. Awle tunah chuan Mizoram Chief Minister Pu Zoramthanga'n lockdown kan hman chhunzawm dan tur a sawi i lo ngaithla ang u. Awle, vawiin ni 13 April 2020 hian Mizorama kan political party aiawh zawng zawng te, tin NGO lampang aiawh te, Kohhran lampang aiawh te, tin Village Council Association leh Local Council Association te leh pawl chi hrang hrang te kan sawi kim seng lovang a, chung te nen a inhmuhkhawmna neiin thil kan tunlai boruak kan Covid 19 chungchang thu hi thlir hohna kan nei a. Tichuan, India sorkarin lockdown a siam hma khan ni thum laia hmaah keini chuan lockdown kan lo siam tawh a, thlawhna pawh Mizoramah India ramin a ti tawp hma khan kan lo ti tawp tawh a, hma kan lo la a, a kal tha em em mai a. India rama lockdown nei ah hian pakhatna in ni hial ang te pawh min han ti ve thin a, a enga pawh chu ni se a tehna tak awm lo mah sela a ti tha ber te zinga mi chu kan ni a, hei hi kan thawktute leh mipui vang a ni lawmawm kan ti. Amaherawhchu India ram pawhin a lockdown an tih period chu naktuk tuk leh lam atang hian a lo tawp leh dawn ta a. Tichuan, chumi avang chuan India ram pawhin chhunzawm leh lockdown hi kalpui leh zel an tum ang tih pawh kan ring a. Chung zawng zawng chu tuna kan media kal tlanga a mar kan han deh hian a tul pawh a tul bawk a. Amar chu India ramina an tih tur leh tih tur loh chu thu hran ni se. Mizoram hian kan mamawhin kan hria a. Chuvangin keini pawhin lockdown hi tuna kan kal mek hi kan chhunzawm zel ang a, tichuan tun April thla tawp thleng hian tun lockdown hi kan kalpui zel dawn a ni. Cabinet ina kan ngaihdan a nia, vawiina kan meeting zawng zawng pawhin a kan ngaihdan a nia. Chuvain Mizoram sorkarin he lockdown hi a pangngaiin kalpui kan tum a, April thla tawp thlengin tunah chuan kan kal rih phawt ang. Tin, chutih laiin a pawimawh em em chu ramri hrulah kan strict leh zual a ngai a, entirnan Myanmar-ah chuan Burma lamah chuan khi a kang a alh tan viau mai a, Bangladesh-ah chuti bawk a ni a, Manipur-ah a kang mek bawk a, Assam-ah a kang a, Tripura-ah a kang bawk a. Tichuan kan thenawm ram zawng zawng te hi chutianga awm vek an nih avangin International border leh National border, State border zawng zawng hi a hma aia strict leh zualin tun kan lockdown ah hian kalpui kan tum a, khirh takin a strict takin hetah hian dan tlat kan tum a, he lockdown hi chutia kalpui chu kan tum a ni. Amar chu Mizoram chhungah hi chuan mipuiten harsatna lutuk an neih lohna tur atana ruahmanna siam dan a awmin kan hria a. Kan Local Task Force te, kan District Task Force te, State Level Task Force te leh kan hotu dangte, thawktu dangte nen inrawnin mipui harsat lutukna thleng tur zawng lovin, amaherawhchu a Covid natna ko lut zawng ni si lovin kalpui theih dan a awm a. Chumi tur ang chuan remruatna pawh siam kan tum a, tlema hahdam deuh hlek a a kal theih dan te pawh a awmin kan ring a, chumi tur atan chuan heta kan thawktu ten remruatna Local Task Force te, District Task Force te, State Level Task Force te nen remruatna an siam zel dawn a ni. Tin, Ration supply chungchang tuah chuan a mamawh ang zelin Mizoramah hian lak luh kan tum a. A bik takin buhfai te leh kan nitin ei te chung chu kan lak luh a tul a. Chumi atan chuan Central sorkar tanpuina nen keimahni state leh FCI Food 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 and Civil Supply ho lampang nen nasa takin tan kan la a. Rel Mizoram ah lo lut tawh bawk a, hemi hmang hian a tam thei ang ber lak luh a, chaw lampang ei tur chu harsa lo leh thlaphan thlak lova awm kan tum a, tin kan theih ngei pawh kan ring. Tin a dawt leh ah chuan essential commodities an tih kan ei lampang leh damdawi lampang piah bakah eng emaw mamawh mawh zual lak tur Chung chu a awm pawh mang a, chung chu natna hlauhawm la lut lo zawng a, heng hi lak luh theih dan tur kan task force ten an rel ang a, uluk takin an en ang a, heng hi mipui harsatna lutuk thlen lo zawng a, amaherawh chu kan rama natna la lut si lova kalpui dan tur remruatna pawh fel tak leh tha takin an rawn tih ngei kan ring bawk a ni. Chutiang bawkin hei vawiinah hian kan mamawh leh thil dang chi hrang hrang te chu association hrang hrang te pawl hrang hrang ten kan han sawi khawm a, a lawmawm kan ti a tuman in politicize hauh lovin a fak ngai lai fakin thu rawn pek ngai lai lai thu in rawn tlangin vawiin kan hun pawh tha takin kan hmang a, party zawng zawng ten fak awm a, tin ngo zawng zawng Kohhran, sorkar hnathawk, hotute zawng zawng an fak awm a, lungrual takin tuminang thatin vawiin kan meeting chu kan zo thei a, lawmawm kan ti a, Pathian tanpuinain kan rama he natna a lo lut lian tawh lo turin, tun bak chu lut lian tawh lo turin theih tawpin mipui kan tang ang a, thawktute, task force te, police te leh a dang dang kan tang ang a, Hei hi chu dang thei ngei turin theih tawpin i bei ang u. Tin, chutih laiin kan Pathian hnenah pawh tawngtaiin kan Kohhrante min duh angin kan vaiin Mizoramina he harsatna Pathianina he khawvela thlentir hi Engemawni tum a nei ang tih ka ring a, keimah mimalin. Pathianin a rem tih loh chuan a thleng hauh lo va, tunah khawvel pumpuiah ti hian a thleng ta mup mup mai a. Hemi a thlen a rem tihna hi engemawni thil tum a nei a, chu chu enge nia tum tak chu kan hmu chhuak ang a, chumi hmu chhuak tur chuan Mizorama ringtute hi A tha ber te zinga mi kan niang tih ka ring a, hei hi nakinah pawh harsatna kan neih vanduaina kan ruat hi hlawk taka engkim min tihsaktu kan Pathian duh dan anga remruatna tha zawka a lo va tha tak em kan tihah a chhuak ngei ang ti ring chungin chumi chu hmuh chhuah tumin tawngtaina nen kan vain Zoram mipuite huaisen takin Harsatna tawn pawh inhuam chungin Amar chu thlamuang takin Pathian ring chungin i kal zel ang u tih kha vawiinah ram mipuite hnena kan ngen duh leh kan chah duh a ni e. Ka lawm e. Kan ngaihthlak tak kha Mizoram Chief Minister Pu Zoramthanga'n lockdown kan hman chhunzawm dan tur a sawi a ni. Tangmar pa tila hun harsa hian a daih rei ngai lo va, michel erawh chuan a daih rei thung a ni an lo tih thin angin la tangmar reng turin kan inngen leh a ni. Kan sawi thin tawh angin Mizote chu thu awih leh hnam inlungrual tak kan nih angin kan sorkarin kan ram leh hnam dam nana ro an rel hi awih hram hram turin kan inngen a ni. Awle tunah chuan Doctor Rosangluaia, President, Indian Medical Association, Mizoram State Branch leh Covid 19 Medical Operational Team member ni bawkin Covid 19 chungchanga mipuite hnena a thuchah i lo ngaithla ang u. Tun tumah hian tunlaia khawvel pumpuia nanna leng mek Covid 19 tia khawvelin an phuah chanchin kan ngaithla dawn a ni. He natna hrik, he natna hi natna hrik, virus, kan tih atang rawn awm a ni a. He natna hrik hi ramsa atanga mihringa kaichhawn nia hriat a ni. Natna hrik chi hrang hrang zingah virus natna hrik hi natna hrik te ber zing ami a ni a. Enlena pangngai hmuh phak miah loh, enlena thu chi bik ang chauha hmuh phak hmuh theih a ni. Tam tak kan lo ngai kan hre tawh a, radio ah te kan hria a, chanchinbu te kan hmu a. Inkaichhawn dan chu hemi a natna hrik kan hip luh atang emaw, kan hnar emaw, kan ka emaw, kan mit chhung emaw a luh in kaichhawnna a ni a. Tichuan mi khuh emaw, mi hahchhiau emaw atanga an chil per, an khak per a natna hrik a tel khan chumi kan lo hip luh atang chuan kan kai thin a. Chutiang bawkin chumi an chil per, an khuh per ina thil dang a tih bawlhhlawh kan va khawih emaw, kan va tawh emaw, Khamia kan mit emaw, kan hnar emaw, kan ka chhung emaw, kan khawih leh emaw, kan tih bawlhhlawh emaw khan khamitna hrik kha kan taksa a lut a, chumi atang chuan a natna kan kai thin a ni. A natna hrik hian thawk kawng a kan thawk hemi kan chuap kan chuap hnun te pawh aniang chu khatiang lai kha khawih ber a. Tichuan a natna kai atanga Ni khat ni chuan lang mai lovin ni 14 chhungin engtik ni pawhin a rawn lang chhuak thei thin a. Tichuan a rawn lan chhuah dan hi a tirah chuan hritlang satliah mai mai angin a lang thin a. Tichuan taksa nuam lo, taksa na te, luna deuh te pawh an nei thei a. Khawsik a tir lamah chuan khawsik sang lem lo an nei thei a. Tichuan hrawkna an nei thei a. Khuh an nei ang a. Tichuan chau te chu ei tui lo te a thenkhat chuan pum nuam lo kaw tha lo deuh te pawh an nei thei a. Thenkhat chuan rim hriatna bo tlat te pawh an nei thei a. A rawn rei hret hret a, khuh nasa leh khawsik sang leh thawhah an nei a. Tichuan thawhah an neih nasat khan an rawn dah lo zual viau chuan damdawiina dah luh ngei ngei a ngai thin a. Chutianga nasa chuan kal te pawhin a chhiat phah thin a, kal fail, dialysis tih ngai te pawhin an awm thin a ni. Tichuan natna vei zawng zawng hi damdawiina dah luh kher an ngai lo thin a. Natna an kaiin a kai zawng zawng zinga 80 za 80, 80%, ang chuan damdawiin a luh ngai lovin mahni dam leh mai thei, nachhawkna mai mai pawhin dam thei an ni a. Amara chu 15% vel erawh chu damdawiin a dah ngai leh damdawiin a luh ngai na serious a ni thin a. 5% vel erawh chu ICU-ah luh ngei ngei ngai an nih bakah tam tak phei chu thawkna dawt, ventilator kan tih, a thawk tir ngai, vuah ngai a ni thin a ni. Mi tam takin an thihpui thin a. Tichuan, China ramah chuan a na zawng zawng za a pahnih atanga pathum inkar velin an thihpui a. Tichuan, naupang lam aiin upa lamin thihpui an tam a. Kum 80 chung lampangin an vei phei chuan mi 15% vel laiin an thihpui a. Kum a naupang zela tichuan thalai ho zingah chuan thihpui an tlem deuh hlek thin a ni. Tichuan, hemi na hi mi zawng zawngin an tawrh dan en ang lova. Ka lo sawi tawh ang khan upa piangin an tuar na a. Tichuan natna dang nei tel, BP sang te, zunthlum te, cancer natna vei te, chuap tha lo nei sa te leh lung tha lo nei sa ten an tuarna bik thin a ni. A enkawlna hi damdawi duhthusam khawvelah la hmuh chhuah a ni lova. Tun hian damdawi chi hrang hrang chumi kha mi chu a that takin tiin malaria damdawi te, antibiotics kan tih thenkhat te, tin HIV damdawi te pawh khawvelin hmun hrang hrangah hian an zir chiang a, an en chhin mek zel a, duhthusam damdawi a la awm lo a ni. Damdawina dah ngai tam tak ka sawi ang khan oxygen pek ngai leh thawkna dawn vuah ngai ni vangin khawvel pumpuiah ram changkang ber berah pawh hemi thawkna dawt ventilator nei tam tawk lo vang te, ICU nei tam tawk lo vang tein damlo tihdam ngei ngei tur a ngaih te pawhin nunna an chan phah a ni tih kan hria a ni. Tichuan, chumi chu a dinhmun a nih vangin China ram atanga a rawn tan kha China ram a hmun takah chuan tunah hian an datna hian control viau tawh a. Mahse ram dangah a rawn tai darh ta vak a, a rawn puang ta vak mai a. Italy ramah te bik takin Iran-ah te, Spain-ah te, Europe ram hrang hrangah, France-ah te, Germany te ram hrang hrangah, England-ah te, USA-ah te nasa takin a natna hi a rawn pung ta vak mai a. Khawvel ram hrang hrang a tlawh pawh a awm lohna ram hi awm lo ang tih tur khawpin tunah hian Khawvelah hian a darh nasa tawh a, chuvang chuan WHO pawhin hrileng pandemic tiin a puang nghe nghe a nih kha. India ramah hian keini angah chuan Sap ram ang te, Europe ang te, America ang tein kan health system, kan hriselna lam inkawlna hian kan tha ve tawk lo va. Thawktu kan ngah tawk lo va, hmanrua kan nei tha tawk lo tih kan hria. Chu chuan India chuan kan hruaitu ten ICMR lama Indian Council of Medical Research lama mite tin khutah Delhi lama kan hotu ten uluk takin an ngaihtuah a. Khawvelin India ram an kal thleng ve ta sela engtin tak maw India hian duang bat ti hian an thlir thup a. Kan rama changkang lo se mihring kan tam si a. Sum leh pai tam loh chu thu dang a ni sela, kan hmanrua tha tawk lo tih an hria a, chuvang chuan min ngaihtuah em em a khawvel hian India dinhmun hian khawvel kal dan tur a hrilh ang tih hialin tam tak chuan an sawi a ni. Tichuan India ramin chumi hre reng chuan khawvel dang ram tam takin ram changkang pawhin an tih loh, an tih duh loh then chuan tihna chang pawh an hriat loh India ramah chuan tunah hian kan kalpui mek hi. Curfew, total lockdown, tih a ni. Chu chu tun hian India rama kan kalpui mek a ni a, Prime Minister in a puang a nih kha. Mizoramah phei chuan hei kan Chief Minister te, kan Health Minister te leh sawrkar lama kan hotu te thil lo ngaihtuah lawkna avang te leh lo thleng ta sela kan buai tur zia a ngaihtuah avang te leh mipui ten tha taka support na an pek bawk avangin India ram pumpuia total lockdown an tih hmai Mizoramah phei chuan kan tan tawh a tih kha. Hei hi mipui tam takin kan hrethiam lovang tih a hlawm a, hei tlem te kan sawi lawk teh ang. Tichuan khawvel pumpuia pun dan kan ngaihtuah chuan a tir ni 67 chhung khan nuai khat lek khawvel pumpuia case a awm a, chumi atanga ni sawm leh tlem te khan ni 11 vel lekah khan nuai hnih a rawn kai a, chumi atanga ni tlem te ni li chho vel lekah khan nuai thum a rawn kai. Tichuan a dawt leh nuai li kai tur kha chuan Ni thum pawh tling lovah khan nuai li rawn kai chho leh a, tunah phei chuan engtin tak maw a ni tin mai hi a nuai bi deuh hian a pung maw tih mai tur khawpin a pung chak ta a ni. Tichuan a inkai chho lohna tha ber chu khami a kai te bula awm loh te, a kai te khawih phak awm loh te, a kai te Khak emaw, emaw thil per emaw hip lut phak lo awm kha a ni. Tichuan khami ni tur chuan social distancing an tia, mi hnaih lo awm kha a ni tawp mai. Chumi tur chuan total lockdown hi sorkarin Prime Minister an puang ta a nih kha. Chumi chu total lockdown kan tihna chhan chu a ni a, mi bul hnai a awm loh, mi thil per phak a awm loh, mi tawng per phak a awm loh. Tunin total lockdown kha a ngai ta a ni. Tichuan chutianga kan Hotuten an remruat nang hian tha takin India ramah hian rin loh rin phak bakin an zawm a. Mizoramah phei chuan mipui an fel em em a, kan fel em em a. Hei hi tha takin mipui ten, kohhran ten, pawl ten an zawm a ni tih hriat hian keini doctor lam phei chuan kan lawm em em a. Hei hi a doctor aiawh pawhin IMA ai pawhin mipui chungah hian lawmthu ka sawi nghe nghe a ni. Tichuan total lockdown hi sawi tur tam tak awm a khami ah khan ka sawi thui lo vang a. Total lockdown hi lo ti lo hnuah pawh hian mipuiin kan zir tur tam takah chuan hemi hmang hian mite bula mi hnai tak taka inbiak a awm te, mi damlo bula tlawh a awm kal kal thin te hetiang te hi fimkhur tawh ila. Tin, mi hnaiah eh hnai lutuk kan tiam chu fit thum ai hnai tih hna ni chu. Tichuan kan sawi fiah leh lawk nga, mi an ha chhia va, an khuh vak, an au vak chuan an chil per khan fit ruk vel pha tur a ngai la. Tichuan mi chil per pha lo tur chuan fit ruk ai hla meter hnih talah a hla kan awm tur a ni. Tichuan Titina velah tawng per hian fit thum vel per pha ngai ta ila. Tichuan meter khat vel a ni ta. Tichuan titina velah tawng per velah pawh hnai tak lovah fit thum ai hlah hian awm hi zir ila. Thil kan lei te, thil ration kan lak te, dawra kan kal te hian mi hnaihvai hian hnaihvai hian awm loh hram hram tum la, tlem berah fit thum atanga fit ruk velah hian awm hram hram tum la, tichuan hemi lockdown hnuah pawh hian kan tan nakinah kan hriselna atan a tha dawn a hring kai chhawnna atan hian chu chu invenna atan a tha tak a ni tih kha eh kan sawi chiang duh a ni chumi ah chuan tichuan kut sil chu ka sawi tam lo vang a kut sil hi pawimawh em em bawk a. Chu chu kut sil fai ngun tur tha takin sahbawn in second 20 tal tha taka sil tur a ni a, silna tur awm loh chuan hand sanitizer hmang hian kut kan sil thin tur a ni tih kha tun tum atan chuan ka sawi theih tawk rawh se, ka lawm e. Kan ngaihthlak tak kha Doctor Rosangluaia, President, Indian Medical Association, Mizoram Branch leh Covid 19 Medical Operational Team member thusawi a ni. Chuti zawng chu tun tum atana Coronavirus Covid 19 chungchang kan ngaihthlak ho theih chu a lo ni leh ta a, ngaithlatute lo fimkhur zel ula, lo him zel ang che u.